Tawp bawkir tawp vek ule in lo dam tha em u vawiin hi June ni 24 2026 a lo ni leh der tawh a chuan tunah hianin zingkar ania hnathawhna ka thleng chiah a chuan naupang lo kal hmain hei video lo siam zuai ka tum a chuanin video te min lo thlir sa nizanah khanin video ka upload a chuanin. Ka upload kha eng nge mawni dik lohna kha a lo awm a, a dik lohna awm vang khan keimah in ka delete leh a nih chu maw a dik lohna kha a awm vang khan chuan ka rawn ti tha leh ang ka tia mahse khami ah khan ka video a tam tak kha a lo bo daih nih chu ih ka gallery mi kha maw ih chuvang chuanin a nizana ka rawn dah ang kha a lo en kha chuan in lo en hman dawn a mahse. Rawn dah nawn leh tur khan a lo bo daih a nih chu chuanin ih zirh tawp zan khanin ka rawn sawi duh chu zirh tawp zan khanin ms a kha tukverh hi khar a tukverh a khar kha a lo tlemin a lo in man nghet deuh kha tian chak tawk a tih kha a kut heti lai hi chilh ta a nih chu maw chuanin a chilh ta ui a kak ta duai a tin te nen hian ting te a hek vek a nih chu chuan thisen hi chhuak nasa lutuk a chhuak nghal bawrh ui a far hian a far a nih chu maw far a zawi chuan. Eh heti lai milpa ang kha inhawn tawh loh vang khan damdawiin ang kha doctor te ang a hnai ami kha inhawn tawh loh vang khitah kan inchhak deuhah khan kan han kal ta tah khanin doctor pathum hi an lo awm ta ni pawh khan an hlau lutuk a nih chu maw chuanin ih a tih an han tuam a nghet deuh khan an tuam a chuan damdawiin lianah khanin min thawn nghal ta a nih chu chuan. Kal vel vat ula a ruh pawh hi a khawih tel thei a chuvang chuan ortho ortho doctor in a a en ngei ngei a ngai an inah pawh hawng tawh chu hmanhmawh thlak tawh lutuk an ti ta a nih chu maw. Chuan tikhanin eh kan kal tlan tlan phei nghal ta a nih chu damdawiinah khan maw chuanin doctor eh chuanin doctor te khan heti lai te kha a thla te an han la a an han chi lum a chuanin umm. An han zip tah khanin a ruh kha a lo khawih pawi lo hlauh a nih chu mahse thisen kha a chhuak nasa lutuk a chuanin ehh ortho a specialist kha a lo awm lai tak a nia kha kha awi a thui ta vawi ruk hma chuan tikhanin a ruh kha a khawih pawi pawi lo ta hlauh a nih chu chuanin umm chhunzawm leh ang thiante rawn kal a min rawn tibuai kan ti ti ta luam a. Chuan tikhan nia damdawiinah khanin kan tlan phei nghal ta chuanin doctor khan an en khan a ruh kha a lo khawih pawi lo hlauh ta chuan specialist kha a ni ta ortho specialist khan a thui nghal ta. Tian ka lo chhui sawi chhunzawm lawk mai ang aw vawiin khanin ka sawi chhunzawm thei ta thlawt lo a thiante khan rawn kal buai ve neuh neuh reng bawk sia tian ka lo sawi chhunzawm ang a ka ka sawi hma bakah khan tikhan damdawiinah kan va thleng ta a chuanin damdawiinah kan va thlen khanin eh a chi lum khan ti nghal ta heti lai kha en x-ray nghal ta anih chu maw chuanin an x-ray a chuanin umm a ruh kha chu lo khawih pawi lo hlauh anih chu chuanin eh ortho an specialist khanin a thui nghal ta hmun ruk ngawt a thui anih chu amah pawh khanin mak a ti lut tuk a ih midang kha a rawn ve tho anih chu thla te lah a te khan a thiante ho te pawh kha a thawn a tikhan a rawn ve anih chuanin kahhikna khan tilaiah leh tilaiah ngawt khan an kap ta maw chuanin umm chuanin a thui ngam ta chauh a ni chuan chumi a thui zawh pawh chuan x-ray kha kan ti leh anih chu x-ray kha eng nge a a thui tha nge tha lo kha a hre leh duh a chuan x-ray result an tia computer a kan han en kha chuanin a lo zia lutuk a nih chu hma thui hma ai kha chuan maw khatiang vel kha a ni ta chuanin damdawiinah hei damdawiin lampang kan rawn sawi belh lawk ang aw damdawiinah khatia kan kal hian direct a damdawi in lian a kan kal chuanin doctor tena refer lehkha min pek loh chuan pawisa hi shekel sang eh shekel sang khat vel hi chawi hi ngai a nih chu a nih loh heta keimahni mir pah a kan clinic te a kan kal phawt a doctor in eh hafnaya maw refer lehkha a pek a khata damdawiina lian a kan va kal kha chuanin a free tawp a nih chu damdawiin chawi eh damdawiin man a awm lo. Khati ang kha hetian a kal dan phung te te awm ve a nih chu tunah lo dam lo ta thut ila tawng chu chhe lo ah damdawiin lianah ka va tlan nghal chuan a hnu lawkah bill a rawn thleng dawn shekel sangkhat vel kha ka chawi a ngai dawn khami ni lo a hetah clinic ang te ah doctor ah kan kal phawt a khami ina refer lehkha min pek a damdawiin lian kan va kal kha umm chawi awm lo aw kha ang te te kha hriat ve a nia chumi engvang nge chawi awm loh kan tih chuanin kan thla tinin kan hlawh atang hianin min cut sak a ni sorkar hnathawk a ni emaw ih dawrkai a ni emaw umm eng nge. Industry a thawk a ni emaw khawi hmun a thawk pawh khanin thla tinin sorkar hian kan hlawh atang hian min cut sak a chu chu hetiang a kan in enkawl velna tur tur hi a ni ta a nih chu maw a hlawh tam deuh ah te cut sak tam deuh a hlawh tlem deuh a cut tlem sak mai a nih chu khatiang hlawh zir zel khan khang kha Israel ram kal phung a nih chu chuan bill tam tak damdawiin ah thla tam tak te an awm a bill ka pe thei lo a chuti khati bill a tam lutuk tih te kha a awm ve lo a hetiang ah chuanin bill kha thla tam tak pawh tawng chu chhelo damdawiin ah lo awm ila bill pek tur a awm lo a thawn tawp a nih chu chuan umm mahse ha hi chu ha ha hi chu to ta a ha chu to lutuk a chuvang chuanin umm ha ah hi chuan chawi awm aw damdawiin lian eng ang pawh ni se chawi awm a nih chu kha ang vel te kha ni sela ka rawn sawi belh ah chuan ih kha ang te kha kal phung te te a nih chu aw tunah damlo a damdawiin lian a direct a ka va kal chuan pawisa chawi awm shekel sangkhat vel a ni lo hetah clinic ah te kha te rem ka tih maw zana duty ho an ni tawp a nih chu dam zan damdawiin ang a nih chu khatiang a kan va kal kha chuan doctor an awm vek doctor an thu vek tho doctor panga paruk rualin an veng reng tho kha ang a kan va kal a min lo check a anmahni in a min enkawl tha thei vak dawn lo ang a an hriat kha chuanin ih hafnaia hafnaia an siam a refer lehkha khami khan damdawi in lianah min kal tir thin a nih chu aw a nih loh chuanin anmahni enkawl dam theih te pawh khan lo nei ta thil te tham ah chuanin ih min lo check vek tho ta thil te tham angah kha chuan min thawn kher lo a damdawi in lianah te khan chuan anmahni khanin damdawi lei tur ang te min pe a chuanin khatiang kha nia thil serious deuh hlekah chuan damdawi in lianah min thawn a nih chu khami tur khan lehkha anmahnin refer lehkha min pe aw chuan heti laiah hianin zawhna zawhna chhan tur tha deuh mai a lo awm a kan chhang lawk ang aw tih a rem em mai hei hi zawhna ka nei a sakhaw lam min lo chhan theih chuan video hmasa berah ka lo chang ang a ti ta a Papuia chawngthu 6677 aw chuan hei hi a a zawhna ah hian kan chhiar mai nge pawi lo tur a ngai ang helai hmuna kan ni hman Sunday to Saturday ka tih ah hian Saturday hi ni sarih na chawlhni ah in hmang em aw hmang Sunday chu Saturday chu ni sarih chiah chiah Sunday hi ni khat ni reng reng hi calendar reng reng hi Sunday atangin a intan Sunday Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday Saturday hi kan chawlh ni a nia a ni sarih ni Lalpa Pathianin ni ruk chhungin hna in thawk anga a ni sarih ni a inchawl ang a tih kha maw ni ruk chhungin Lalpa Pathian pawh khan eh lei leh van a siam a a ni sarih ni a thil siam te kha ih a chawlh san a nih chu aw chuvangin Sunday hi chu ni khat ni a ni aw chuan first April kan tih ah hian kum thar in hmang em hmang lo e hei chu April ah kum thar kan hmang lo a par September thlah hian a chhuak thin aw a ni zah chu ih tung kumah chuan mahni khan ka rawn sawi tawh a tung kuma chhuah hun tur kan sawi nawn leh ang aw kum thar Juda te kum thar ih nakuma a rawn awm hun tur chu ih Rosh Hashanah ih Rosh Hashanah hi mahni khan ka sawi tawh maw eh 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 khawnge ui a thim lutuk a maw ka hmu tha thei lo a nih chu Sukkot ah Erev Rosh Hashanah aw eh September ni 11 tlaia tlanga ni 12 leh ni 13 September ni 12 leh ni 13 a ni dawn a nih chu heti lampangah chuan zan kan hmang hmasa zawk a chhun hi kan hmang hnuhnung zawk a ni tuna vawiin te pawh hi ih eh aw tian sawi zawk ang Shabbat zan kan tih chuan zirtawp zan ang kha kan hmang zirtawp ni tlak atang khan kha khan Shabbat zan kan tih nih chu aw chuanin kha ah khan kan serh vek a zirtawp zan atang khan a tuk Shabbat chhuah thleng khan chuan Shabbat ral zan tawh ah kha chuan dawr zawng zawng pawh in hawng tawh a phone te pawh kan en ve leh thei tawh thung a nih chu aw tung kuma eh Rosh Hashanah a tlak hun tur chu September ni 12 leh ni 13 aw a ni chuan kha kha ni ta se ih kum thar chu chu April a tla lo tih kha a ni ta a chuan engtik hunah nge Christmas kum thar te hman a nih Christmas kan hmang ve lo Isua Christmas chu Isua pian ih pian thla an ti ta Isua kan rin loh vangin Christmas kan hmang lo aw chuan serhtan chungchangah naupang a pian atanga ni engzah nge serhtan a nih serhtan chu mahni pawh khan ka rawn sawi tawh a serhtan chu Lalpa Pathianin Abrahama nena thu a pek ang khan. Judan mipa chuan serh a tan tur a ni a, a niriat nia serh a tan tur a ni. Naute kha a hrisel that chuan niriat nia serh an tan ang a, doctor in a check vek a, tan dawn nia te tiang khan naute a hrisel tha a tih chuan niriat nia serh tan theih mahse mite lo liam a eng emaw a neih chuan niriat nia serh a tan theih loh aw. Kha ang vel kha a ni a, kha kha i lo zawhna aw Papuia Chawngthu 6677 kha kha i lo zawhna ania ka chhang chiang che in ka hria a Sunday hi ni khat ni kan serh lo a a ni sarih ni kan serh aw Sunday chu ni khat ni calendar zawng zawng in en pawn Sunday a hmasa ber ang a ni khat ni kha kan chawlh ni a ni lo a a ni sarih ni kan chawlh ni aw kha ang kha ni ta se chuanin zawhna in neih reng reng hianin lo sawi zel ula tian in zawhna te hi ka lo screenshot ve thin a chuan tian ka hman hun hunah hianin ka lo chhang ve thin a ni kha ang vel te khan hi lawm sela chuanin hetah hianin umm chhunga J two N Isua ring lo ho tih te rawn ti leh ringawt a aw kha ang kha chu i ti lo ila maw a ho mai mai kha ang te kha chu kan sawi cham chi tawh a ehh chuvang chuanin khatiang vel khan in zawhna te min rawn chhan sak ve zel ula ah min rawn zawt ve zel ula kan thei ang ang te kan rawn chhang ve dawn nia u aw chuanin vawiin ni hi thawhtan ni a ni a thawhtan ni ni 24 April ni 24 sanghnih leh 26 a ni chu hei tunah hian ka hawng dawn chiah a ka hawng dawn vangin tianin ih school ah khanin ri tam nuai nuai lutuk a ka chhunzawm thei tak loh vang khan tian hawng hawng dawnah tian kan rawn siam chhunzawm a ni khang te kha ni sela kan video te ihh min lo en sak thin a kan lawm lutuk a chuanin kan pa kutna ka tih kha ih a video kha nizanah khanin chu nizanah khan video ka siam tawh a nih chu maw tuna video tur hi mahse thil eng emawni dik lo a lo awm vang khanin ka delete leh daih a khami kha a video pawh kha lo bo tel daih a nih chu kha vang khan a video eng nge damdawi kan leina tih ang reng vel te kha kan rawn ti thei dawn lo a chuan e ka la sawi kim chiah lo e chuan ih khatia ih a thui zawh khan kan hawng ta zan dar dar khat leh chanve velah in kan thleng leh a nih chu maw zing zan aw chuanin chaw pawh kha ei lo kan ni ta chuan zana zanah khan chaw kha kan ei ta chuanin ih lo sakawr ek hrik danna ten an chiu a chuan na chhawkna khan pe deuh reng bawk a nih chuan mahni kha khan a na dawn tih an hriat vang khanin na chhawkna khan pe deuh reng ta tih chuan a hnuah antibiotic ei tur kha kar ni khatah vawili kar khat chhung ei tur kha an pe bawk ta an chawh bawk ta chuanin ni a ni kar hnih naah a thuina kha phelh tir tur a ni ta hetah maw damdawiin keimahni khaw damdawiin te ah hian te nia lian lutuk thawng a nia tiangah khanin kan phelh tir leng a chuanin ih a tha vek turah kan ngai ta chuan chutiang angah pawh aw ka sawi belh leh tur ang chu chutiang angah pawh hna kan thawh naah hian thla tin hianin ih kan lo dam lo palh te a nih pawn khatiang ang chawlh kan nei theihna tur kha thla tin khan min dah sak a nih chu khang kha thla tina kan kan hman loh phei chuan a lo inkhawl khawm a lo in tam thei lutuk a nih chu maw chuan khami bakah khanin keimahni thla tin hianin mi hrim hrim hian ni khat leh chanve hi umm chawlh tawp hi kan nei nih chu eng nge ih hlawh nei tawp a chawlh tih chu an dah that a nih chu hnathawhna ten an dah that khang te kha kan hman miah loh chuan nakinah a hlawm tawp ten ih a hlawm tawp ten a pawisa te kha lak theih a mai bakah a then te chuanin an khawl hnem lutuk tawh a ih ram dangah te an zin a thla hnih thla thum te khan an zin an hlawh pangngai reng lah khan maw an khaw fish an chawlh an lo khawl hnem lutuk kha khati ang vel te kha a ni ta chuanin chu damdawi inah chuanin ih khami tunah pawh kar hnih chawlh a pe ta doctor khan khami doctor lehkha kha an hnathawhna kan theh lut anga chuan a hlawh kha pangngai papin an rawn siam sak dawn a ni maw tih ang te te kha thil kal hmang te te kha a ni ta a doctor ina lehkha a ziah ang te kha chu hnathawhna ten engtin mah an lo sawi sel thei lo a an lo sawi buai thei lo bawk ta a tikhan a doctor ina lehkha a ziah sak ang kha hlawh khan rawn pek ngei ngei a ngai a nih chu aw chuanin damdawi inah te pawh khati ang kha a ni ta a damdawiin hi sorkar damdawiin vek a ni ta a ih damdawiin vek sorkar damdawiin vek a ni a tha em em a hnathawk tute an in thlah dah thiang lo a ih mipui tana hnathawk an nih vang khanin eng emaw lo in duh deuh eng emaw te an awm chuanin. Ih thla ten la ngawng ngawng a video ten thlan la ngawng ngawng a tikhanin mipui hriat tur ten tikhan an theh darh thin a ni aw police ang te pawh duh loh zawng deuh hlek a mipui duh loh zawng deuh hlek a an lo che an lo in la la luling te a nih chuan video in thla a la a an la a chuan mipui hmuh theih turin an ti leak out thin a ni kha ang te kha a ni ta chuanin ih thla min rawn lak suh min rawn la suh tia vaw hnar a vaw vuak pawp pawp theih kha kan ni lo chuan kut inthlak hi Israel ramah chuan kut inthlak te pawh hi serious em em a nupa kut inthlak ngat phei chu ih a nupui khan hek lo mahse a thenawm ten a ri an lo hriat ringawt pawh khan mitin va hmu lo mahse a ri an hriat chuan police an lo koh sak a chuan police khan an an pa kha hruai ang a an nu nen a ko ang a an nu bulah khanin nge i tan tir duh em zel a i tan tir duh em a ti an nu in aw tan tir duh chuti za chu tang rawh se a tih kha chuan zela go to zel a ni mai maw khati ang kha ni mai chuvang chuanin kut inthlak mai mai te pawh hi ihh thil tih loh tur a ni a ih keimahnin kan vaw police te kan vaw ah te kan vaw report a kan vaw call a nih loh a ni lo pawn thenawm ten a thawm thawm te an lo hria a nih chuan thenawm ten an lo report daih thei mi ihh inhau buai bengchheng nupa inhau buai te tih ang te an hmuh khan ih chhan ngei ngei tur ih ngawi reng a awm loh tur i hmelhriat miah lo pawh ni sela nupa te lo inbuai lo in tibuai se mipa in kut te lo thlak hrep hrep ta se a ri ringawt hre mah la an inhau ri an thawm ri ringawt hre hre mah la eng i tih tur chu eng nge police koh sak kha a ni mai aw khatiang an en liam ve mai mai lo a nih chu min en liam mai mai te kha tih loh tur chu vang chuanin police phone tawp tawp kha ih ui an bengchheng lutuk a kan thenawm te hi an bengchheng lutuk a an au tuar tuar a an pan eng nge kut a thlak a niang tikhan police khan phone mai a police kha umm rang lutukin an rawn thleng a tikhanin an pa kha thu zawh fial turin lock up ah te an la a tikhan an nu in a aw min khawih a chuti khati a tih chuan ih case kha an file nghal a nih chu tichuan zel a kal nghal a ni mai chuvang chuan kut inthlak te hi a serious em em a ni heng laiah chuan aw ih mai mai a ni lo nupa kut inthlak ngat phei chu serious lutuk a ih bakah pawn lama kut va inthlak ang mai mai te kha tih loh tur ih tawngkam chhe tak tak chuan an inti ve thin a mahse ang te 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 kha umm eh englo tur a nia ih kut inthlak a thawm kan hriat reuh pawn video lo cover ringawt te kha a ni lo ih thil eng emaw mi insual mi insawi sa te lo mu ta ila ka tih chu Mizoram ah te pawh khan kha kan lo en ve thin ta an insawi sa an insawi sak rawn a pakhat kha tam tak ten an sawi sak rawn a video te an than lo la ringawt a khang lo lak ringawt aiah khan police te lo phone tur aw police te kha call tur hetiang laiah chuan an hmuh miah lo a thawm ri nasa lutuk an hriat ringawt pawh khan police an phone nghal thin a ni police an ko nghal thin a police in a an koh tawh kha chu an rawn kal ngei ngei a rang takin an rawn kal ang a tikhan buaina kha an rawn ti fel thin a ni chuan chutah pawh inhau tawh suh aw tih mai kha a ni lo a lock up an hruai ngei ngei a lock up an hruai a chuanin ih an nupa inkarah lo sawi ta la a hmeichhe bulah khan kut a thlak che a engtin nge kut a thlak dan che eng nge i duh amah hi zel tan tir i duh em i duh em an tih chuan aw a tih chuan zel tan a ni mai kha vang khanin nupa te pawh hianin kut inthlak mai mai te hi phal loh a ni aw ih fel viauin kan pasal te pawh hi lo hmangaih viauin lo englo viau mah ila keimahni va report lo mai ila kan thawm hre tu te keimahni nu mi nupa inhau thawm te hriat a harsa ania khatiang ah te khan police phone tur police phone hi an hreh reng reng lo a nih chu nunna chhan nan te eh mi midang chhan nan te anih chuan police te kha phone pawp pawp tur khan ang te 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 kha ih hre miah lo tur tih vel kha kan rawn sawi teh duah anih chu aw chuan eh ms-a chu a kut kha aw a ti lai kha a ni ta a an char bawk ta chuanin hei hna pawh kal ta lo hrih a chuanin tikhan a che thei hrih lo anih chu a inbual pawn te hian eng nge sarangin a tuam ta ti lai kha tih huh loh tur a nih hrih vang khan maw sarangin a tuam ta tikhan a inbual mai ta vanneih thlak lutuk chu ding lam a ni lo hlauh a vei lam thiam loh lampang kha a nih hlauh vang khanin tlem khan a vanneih thlak leh zual a nih chu aw chuan a bakah chuanin kan dam tha a ih video leh pekah te pawh a tha zawk a rawn tih leh zel te kan tum a kan video te min lo thlir sak leh ve leh chang chang thin ula hei ih summer vacation te a rawn ni chho dawn a. Hetiangah pawn video eng nge hmuhnawm zawk te ehh en man hla deuh zawk te pawh rawn chhawp chhuah te kan tum dawn a hei tun thla tun thla hi June a nia June hi ral dawn tawh a naktuk naktuk tuk leh ah hianin July ni khat a ni mai tawh dawn a khat atang chuanin school zawng zawng pawn zo tawh a mahse khami school an zawh khanin thla khat vel hi an la kal belh leh thin a ni chu pawisa chawiin maw nu leh pa te khan pawisa an chawi mai bakah hetah khaw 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 hruaitu te khaw hruaitu te khan an tum sak bawk a tikhan nu leh pan tlem te an tum bawk a tikhan thla khat hi an la kal ve leh thin a nih chu chuan mi reng reng khan awl len lai a nih vang khanin nuam thei ang berin hun an hmang a a tam thei ang berin an kal chhuak a zan bawriak ten tikhan hotel ah te nih loh pawn tent ah te tikhan an bawriak a hun nuam deuhin an hmang thin a ni khang hun kha ih nikum lamah pawh kan chhungkua kan chhuahna te pawh ka rawn dah kha khang hun kha hei tunah chuanin Pathian zarah kan lo thleng leh dawn der tawh mai a kum te hi a ral chak lutuk a maw a a ni zung zung mai a rin loh karah hianin chung ang vel chu a ni e khang vel kha rawn ni se le zawhna in neih leh in lo neih te a nih a awm chuan min lo zawt hreh suh u umm kan thei ang ang a lo chhan ve zel kan tum dawn nia u aw ih a nih phawt u aw ni hman nuam vek u le bye bye u.